Alu te ka lei haw a hei alu hi tunlai buk khatah sang ruk a nia. Eee pi te pawh hei combine in kan hmu e an vanglai chanchin te an lo sawi ni ngei ngei in ka ring aw ka awm nan eee saw rawn kal belh leh zel e aw eh hei bazar chu ti ni mai inhmuh khawmna vawiin a bikin inrinni ni vangin sunday tan ka inhma khua hlawm a nih hi. Kan kal kal tawh na ngaiah pawh hian kan kal kan kal zel mai a. Vawk chaw zuar an awm em? Zo leh tawh maw a va lak thei rem rem em? Hmm nge hun hunah pawh a lum a ti le ni. Ah. Oh chawhmeh tui hnai em em mai kan pe leh lawk ang aw tan F group tui fim vengah ka awm a lo chhuan mawi te in ka tih thin kha a ni umm tah hianin kan leng lut lawk ang e lo thlir zel ru le aw USA tangin Awnitian vawksa a rawn lei sak leh ta ka nu Zaui te Sangtei te chhungkua aw a lawmawm thin bye bye a va nalh ve vawiin chu e a pawp hiau mai a le ka lawm e umm hei ngai tei tei nah. Ka thleng a, a nau thian Palawm Thangmawi an USA atangin chawhmeh a rawn lei sak a, a awm lo mi? Aw hei ruat a awm. E amah a awm lo nan aw i Mawia kha Lawm Thangmawia USA atang i u ngei nau. Ka putea. Aw i putea. Aw u ngaitei awm lo nan hei chawhmeh a rawn lei sak cheu a. Bawng bawng ir buk khat leh bawng sati buk khat. Aw aw le khi pawh le. Pawimawh a lo chhuak zuk a ngai tei. Ruata. Ruata khan min dawn sak a. Aa hei thianpa Lawmthangmawia'n an veng te a ngaih ka ring a. Lehlam saw pu tana te in kha a ni ta maw? Saw laia kawng sutna saw EMC biakin kha a ni. Tuna ding lampangah sawn kawng kawi a awm a, awm awmi te in kha a ni ta hei an kawt te. Thianpa Lawmthangmawi hi tah hana awm lai khan a la khawp mai a tun pawh hi tlangval ania vacancy la awm USA a kal duh tan aw tha te USA kal duh tanin thianpa Lawmthangmawia biak theih reng a ni umm ka lawm e thianpa Lawmthangmawia. Chawhmeh te min lo dawr a. Aw hei cherte'n an gate min hawn sak a tunlai chu ruk hmang an tam a kalh tha khawp mai amah pawh hi a bo ang tih hlauhawm a kalh loh chuan erawh ahh tunlaiah chuanin eh bungrua chauh an duh lo a mihring tlem a hmeltha deuh te pawh hi maw hei aw Laliana'n USA atangin vawksati em em mai a rawn lei sak leh e umm ale kan lawm e aw amen ale ale a sun tha hle a a a ale umm hei charte te awmna hi ka kal ngun khawp mai a u Laliana'n chawhmeh a rawn lei mawlh mawlh a kar khatah vawi khat chu ka kal ngei ngei a ni aw. Hei PVCM e ni lo eng biakin nge kha a ni tho a eng biakin pawh ni se tha ngai ang hei an kawm thlangah biakin lian em em mai a awm a tikhuan kawng atlanga tah han C group kawngpui tah han ball pet field chhohna kha a ni chertei te awmna hi tah han E group a ni e. Zohnahthlak chenna Miohlah khua ka thleng ta. Sawlai saw bazar kha nia a tlai deuh hret tawh a, an lo rem. Sawlam saw PCM Presbyterian biakin panna lam kha ni maw. Aw Rinpui te chhungkua inchawhmeh hei pi hlir te a rawn thawn leh a, a rawn lei sak leh a an dah leng e vawksa. Lo dawng leh nawlh mai rawh le. Umm. Kan va lo thin ve aw. Rin a lo a ui buk sa tiang mai. Aw. Kan ring tawh hlei nem kan va lawm ve. A hrilh sa lo cho ni maw? Hrilh sa na. Eh a rawn ti thut a nih kha. Kan u te hnenah America tho kar hnih chhung kan zin dawn a tia maw? Eh. A u fapa fanun pasal nei dawn a. Umm. An la thang vang vang a maw ka ti mai. A nih chu. E lo dam em kan hmu khat khawp mai tawh. Nia ui kan dam tha nia kan lawm lutuk a Zuala kan lawm lutuk a. Aw. Zuala Zosang Zuala. Aw Pu Zuala te chhungkua. An nu hi keini chuan helamah chuan te seni seni kan tia. Aw koh duat na maw. Kan vengah chuan a hming pui a hming pum hi tu man hre lo. E ni. Seni tih vek a nia. Pu Zuala leh Pi Seni te kan lawm e. Lawm lutuk e Lalpana leh tam takin malsawm zel cheu rawh se. Amen. Hei in veng hi khawlum pawn hre nang meu hla hi a nuam siah. E a lum ve lutuk a nia. Lum lohna hmun pawh awm chuang lo ni tawh. Aw ale ani chhun tha bye bye ale ale tuna ka awmna hi Samiau area a ni a satawm te pawh ti ila an khuan zawm reng a tah han bazar chhuah lampang thlang lampang a ni saw lam saw tah han lam panna a nia tichuanin hei ka kal ngai lohna atang ka kal dawn a ni tun hi saw lam pawh saw tisawn kawng atanga tui var leh kawl kulh inkal pawhna kan kal zel chuanin kan va pawh dawn a ni umm ka kal ngai lohna kan kal ang aw tui var lam. River tur ka nei a amaherawh chu public loh tur a ni helai khaw in kawng inkar te hi kan en lawk dawn a nia heng lai hi tun hma lei let ram vek kha a nia buh tam tak lo thar tawh na a nia hei hmun ram in hmun atan tiang hianin min an lei zo vek tawh mai a in tam tak pawh a ding tawh a ni. Siangyang di a ti in hmun kan zuar lai hian in hmun zawrh mek pawh a awm a zawrh lai te pawh thleng ngai lo a in a lo ding tam hle mai saw lam umm kan let leng e ka kal tumna a ni zawk in ka hria saw lam saw. Kawng lah chu an valh nuam em em leh nghal a zau si a. H M hminga vawiin ni kan bial fan ni tur a ni a khampat kal kan tum a amaherawhchu boruak a pik deuh avangin a that loh avangin kan thulh leh ta a se khampat lam te pawh kha mi rawn request tu te kha remchan hunah kan kal leh tho ang khampat lam te pawh maw aw mission hminga bial fan vawiin ni kan tum ni nia ni zanah kan siam sa vek a. Mahse nichin khan pastor in mi rawn phone a boruak a that loh vangin kan thulh leh mai ang a ti a kan thulh fel leh der mai a ni. Tahan F group atanga kawl kulh kawl kulh atanga tui var kal thei ni nan tih hian shortcut kawngin ka kal a satawm samiau atangin ti hianin direct in tui var ka tlang ta mai a ni. Bawngpawn thau khawp mai a sa bawk a daihlim an chuh ve a nih hi saw lam saw kawl kulh lam panna a nih a ni ka tih kha maw kawl kulh panna kha a nia tichuan saw lam saw tui var lam panna kha a ni umm kan thlir zel dawn a ni aw. Aw tui var khua saw piah saw a ni tawh mai ka lut tep tawh a tichuan saw lai saw kawng hlui kha a ni ta tih hian kawng thar an lo siam a lian em em maiin tichuan helai hi eng hmun nge ka hre lo a pakal ri stop chu chi lo a pal lah chu ahh an hung tha em em leh nghal a J C B in lo thawk mup mup a eng tur nge aw niang company tur te eng nge le. Umm kal zel ang aw aw tui var khuan thlen tak ah chuan ka pu reh mai ka hmuh loh na rei tawh a e inchi bai teng i tlangval em tunlai i val vah maw aw e engei thaw a aw. Sangha dil lamah te maw? Umm he a phiar pawh ila phiar ila sek khawp mai aw umm he aw eng pawh ni se kalna tur ka la nei tam a in ngaihawm em a ka rawn kawi zawk a ni dangah au nghak a te rawn chet hunah muang changin kawm dawn nia aw. Kan dam zel anga aw hei nui thingpui sen te min lo thlit a ka dawlh zawk zawk a ka lei te ka dang te pilh em lo ang chu tawh umm e khawlum te i hria em ka pur em e helam hi lum ve tho maw tui var hi e lum lohna hmun a awm lo ni hi tawh umm tichuan hei ka pur em ate hi. Khawlaili taka kawngpui an an awm an kawr saw Methodist biakin an lo sa mek a nih saw. Tuivar field ngai tak tak tan aw hei lo te piah sawn sikul kha a awm ta a saw lam saw tah han lam panna kha a ni umm aw thianpa piah lawk saw saw thianpa te chawhmeh. Mi rawn dawr thin tu te kha nia hming kan theihnghilh daih ta a hmanhmawh lutuk a ka rilru umm aw tui var khaw luh hmain helai hi kan ti lawk dawn nia pima P M. Umm a dil zau em em mai sangha vulhna leh a no lei duh tanin helai hmunah hianin an pe chhuak thei reng a aw hmangaih te ngha dil a ni a hei ka kal lohna a rei tawh a ka video hmasa daih tawh ah khan sangha an man lai te a no an tih kiau dan te aw video ka rawn la tawh a kan en nawn leh dawn a ni aw rei lo te lo thlir zel dawn nia aw hei an ngha dil ka thleng ta a. Thal a nih angin tui pawh lo kam ve deuh a nih hi. Zau hem hem khawp mai. Eh aw saw a sirah ar in a awm a ar tah sawnin an dah teuh a tun pawh saw hralh theih tep a ni. Tah han atang kan kal chuanin helam hi chhuah lam a ni thlang lam maw tui var zo hnahthlak chenna a ni a eh sangha lian pawh an tam ang le rawn fawn hlur mai eh thing a tam bawk a a dai ang reng khawp mai. Tui tam lai chuan tuna ka dinna hi a rawn chim pha tep a tun chu sawi ang khan thal va ek char lai a ni a tui a lo kam pah inah chuan tui tam leng a fur te rawn ni leng a maw. Nghate chuan tam khawp mai a hmun hma pawh a nuam e. Ka video hmasa khan in en duh chuan an sangha man lai te sangha lian tha em em mai an man lai te leh a nu a pa tikhan an inpawl tir a a no te an tih kiau dan te maw. Video ka rawn dah hmasak ah khan a tam mai a min lo en let duh chuanin in en thei reng a nia chu chauh lo pawh hei in request na ka video thar lo en thar tan chuan in hre lo mai thei a in request na te pawh tam tak ka rawn dah tawh a nia mahse a thar a in request na te pawh rawn tih hlawhtlin zel te ka tum dawn e. Tian dil hi tam tak a awm a ehh a nu leh pa thlah tu te an dahna hmun te hralh chhuah tur te tin a no an dahna hmun te tiang khanin hmun dang dang dil ah hianin tiang hianin an ruahman a tha khawp mai tui tui var sangha ngei hi tui a maw. Tichuanin hei awm hmangaih a chaw in alo haw a an thawk tu te an lo awm a hei hi umm tihian an sawngbawl na ania a nu a nu pasarih eh a nu panga leh a pa pasarih vel. Entir nan an dah ta a tikhanin zanah an lo inpawl a no tam tak lo piang a ni aw hei an lo lo mek a nih hi hei a tui hi maw aw hei hi rei lo a rawn sangha a rawn chang vek dawn a ni hun awm se chuanin naktuk a ning ka hria ni lo pawn zan intlai velah. Sanghan chan lai te a rawn kiau hmu chak awm khawp mai hei bawm a tam khawp mai le sangha tam tak helai atang hianin umm an nei leh dawn a ni sangha no lei duh tan helai hmunah hianin pe chhuak thei reng a hmun dang dang a nghadil nei te pawhin helai mi hi an lei nasa a ni. Hian pipe hian tuiin verh pawp a ti hian a far char char a kha khan ngaih em em a ti hian nilengin tui khan hmu a rei lo ah Sangha tul hlir a nih hi. Tam hle a mum te te saw kan hmu thei em aw. Umm sangha tur hlir a ni. Tah han bazar ah heng ho hi rei lo ah an rawn lian ang a lei theih maiin a rawn zuar leh dawn a ni. Eh kan van nei a lai dil hi a rei tawh khawp mai a tui var hi hei dil tam dil tam tak a awm a sangha dil ni dangah dang te pawh kan la en dawn nia aw tin a karah kan zep leh duh a tawng chung changah hianin ka rawn pawlh nawk nawk a in hriatthiam loh te pawh a lo awm chuan min lo hrethiam dawn nia Burma Mizo tawng tih te pawh kha a ni thei ang a hmun hma a zau bawk a a nuam hle mai hei tha lah khawlum lai chuan heng lai vela awm te hi chak awm nih hi. Saw lam thleng sawn ania hei kan hmuh theih chin ania zau khawp mai umm tih te kha ni rawh se tui var an thlen tak ah chuanin remchangah ngaiin video te tawi te in ka rawn siam leh a thirtu ten hmuhna min tih ve ngei ka beisei a ni dangah sangha lian tak tak an man lai te ka rawn ti leh dawn a ni aw.